Kum 2025 a kan inven thatna tur tam tak a awm a, amaherawhchu chung zingah chuan a pawimawh ka tih zual chi thum tarlan tum tumah chuan kan tum dawn a, chuvang chuan a tawp thlenga thinlung tawngtaina nen min lo zirpui leh theuh turin Krista hmingin kan insawm tak meuh meuh a ni. Kan Pathian thu innghahna turah kal nghal mai ang. Thupuan bung thum chang hnih atanga chang thum zo inveng la, i thil la neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh. I thil tih te reng ka Pathian mitlung zoin ka hmu si lo. Chutichuan i thudawn leh ngaihthlak tak te kha hre reng la, pawm la, sim rawh. I inven loh zawngin ruk ruangin ka lo kal anga eng hunah nge ka rawn phawk dawn che i hre dawn si lo. A thu kan chhiar Lalpan kan za tan mal min sawm rawh se. Amen. Invenna tur kan van ngah tak em ti rawh u ringtute hi van kan thlen hma loh zawng invenga in ready renga fimkhur taka nun a ngai a ni tih hi ringtu tinte hian kan hriat thar leh ka duh a ni. Engpawh ni se kan inven thatna tur kumin atan bik chi thum kan han tarlang dawn kan tih kha a pakhatna kal nghal mai ang. Kumin atana kan inven thatna tura pawimawh ka tih ber mai a pakhatna atana han sawi ka duh chu kan thlarau nun hi thil dang zawng aiin kan veng tha hmasa ber tur a ni. Heti hian Mathaia bung sawm chang 28 ah pawh Lali chuan min zirtir a, Tin, taksa tihluma thlarau tihlum thei lo tu chu hlau suh ula, Gehenna ah thlarau leh taksa tiboral thei tu erawh chu hlau zawk ang che u, tiin Lali chuan min zirtir a ni. He thlarau leh taksa tiboral thei tu Gehenna hi kan tan a hlauhawm em em mai a. Chuvang chuan a hmasa berin kan thlarau nun hi kan veng uluk tur a ni. Kan thlarau nun hi engati nge a chauh thin kan tih chuan thil ho te te atanga intan a ni a. Thlarau a khatin Pathian pawlna te changin piantharna hlimna te changin hun hlimawm tak hmang mah ila. Kan inven that loh chuan rei loah a tawpah beidawnna lungngaihna mang anna khur thuk taka kan lut leh thuai mai thin. Engvang nge kan thlarau nun hi a chauh leh thin kan tih chuan chili tarlan kan tum dawn a, tam tak sawi tur a awm. A pakhatnaah chuan Nitina hun kan hman danah hian a hril em em mai a, chu chu hetiang hian zir dawn ang aw. Zing kan thawh hun hi kan thlarau nun kan ven ngaih lai tak a ni. Marka bung khat chang 35 kan en chuan tin zingah khawvar hma deihin a tho va, a chhuak a, thlaler hmunah a va kal a, chutah chuan a tawngtai a. A ti. Lali chuan zing khawvar hmain a pa hnenah a na thawh tur leh thlemna tam tak a tawh tur atan chakna a pa hnenah nitin a la a, a pa nen an inzawmna a sawh nghet sauh sauh a ni tih kan hmu a ni. Chutiang chiah chuan kan thlarau nun kan ven ngaih hun lai tak chu zing kan thawh hmasak ber hun var hma a ni emaw, var tawh hnu a ni emaw, zing kan thawh phat a kan thil tih kan mita kan hmuh hian kan thlarau nun a tichhia in kan thlarau nun a chawisang thei a ni. Keini chu zing kan han thawh chiah hian kan thlarau nun veng lovin kan duh zawng kan khawih nghal a, kan duh zawng kan en a, a bik takin thalai tan chuan zing kan han tho chiah hi inkhel news ngaihthlak en kan chak em em a. Nizanah Premier League-ah tunge chak zawk, Champion League-ah tunge chak zawk, nizanah eng nge thil thleng, kan thlarau nun tan ni lovin kan duh zawng leh kan tui zawng kha zing kan thawh hmasak berin kan khawi kan en nghal a, kan phone kan lu kiangah kan dah a. Chutianga hun kan hman thin avangin kan thlarau nun hi a pachhe ta em em mai a ni. Ziaktu chuan tihian a lo ziak a kan chhiar teh ang. Zing khawvar tirah Kristian ngaihtuahna luah hmasa bertu chu Pathian a ni tur a ni. Mahni tui zawng leh khawvel hna chu a pahnihna ni chauh rawh se. Hnathawka chhuah hmain chhungkua chu inkohkhawm ni sela, pa ber chuan a nih loh pawn nu berin tih tak zetin nilenga hruai turin Pathian chu dil rawh se, a ti. Keini chu kan va han ni lo tak em tawh u, zing khua a han var a, a var hma pawn ni rawh se kan han tho a, news kan en nghal a, inkhel dot com kan va lut nghal a, youtube kan va lut nghal a, kan thlarau tan chaw tha tawngtaina Pathian nena inzawmna nei hmasa lovin van mana chhang nung Thlarau chaw ngaithla a ei hmasa lovin zing kan tho a, kan duhzawng kan ti then lah chuan hna ah kan tlan phei vut mai a, kan hmai pawh phih hman lo khawpin hna in kan rilru a luh a, zing khua a var phat a, i zawm hmasak ber kha lo in ngaihtuah ang che. I hna nen i inzawm hmasa ber nge? News nen i inzawm hmasa ber nge? Pathian nen i inzawm hmasa ber zawk? Kha kha kan thlarau nun ei chhetu a lo ni thin a ni. Chu chu kan thlarau nun kan ven ngaih hun lai tak chu zing khua a var a kan thawh hmasak ber hian a ni. Sawi tur tam tak a awm tih khan duh tawk leh ila. A pahnihnaah chuan hna kan han thawk banga chhun chaw kan han ei ta a, khati lai kan awl hun kha mi tam zawk chuan mut nan leh thil tangkai lem lo en nan ngaihthlak nan kan hmang thin a. Hei a pawimawh teh mai a nia thlarau lampang tan chuan chawl lova beih hram hramna lawmman chu hlawhtlinna hi a ni an ti angin He chhun chawlh hunah hian baih hram hram kan thlarau tan han tawngtai hmasak, kan thlarau tan Bible han chhiar zuk rei lo teh tal. Chumi tawh hnu i duh leh i tui zawng han en la, i duh zawng han ti leh ta la. He chhun chawlh hunah hian mut mai mai nan hmang mai lovin kan thlarau tan rei lo te han tawngtai zauh. Aw, a nih loh pawn Bible rei lo te han chhiar leh zauh kha he chhun chawlh hun hi a pawimawh lutuk a ni. Hei hna kan thawh lai chuan sual kan ngaihtuah hman lo tlangpui a, kan hna thawh chawlh, hna kan thawh loh hun kan awm awl darkar rei lo te hi nia suala kan tluk thlarau lama kan Pathian hman thin ni. Lal Isua pawh an nuin darkar rei lo te a bo zauh a. Kalhlen kuta an va kal khan ni thum chhung Lal Isua kha a zawng leh a nih kha. Darkar rei lo te a hlauh khan ni thum Isua a zawn leh angin keini pawh heng chhun chawlh kan tih te, hun rei lo te kan thlarau nun kan inthlah dah zeuh, Christmas kum thar kan tih te, birthday lawmzan kan tih ang chi hun tawi te kan inthlah dah zeuh hian kan thlarau nun hi a lo pachhe hman thin a ni. Chuvang chuan nitina hun kan hman hian kan thlarau nun a chak leh chak lo tura hi a hril hle a ni. Chuvang chuan chhun hunah hian tawngtaina i theihnghilh lo ang u, Bible an chhiar zauh te hi i ti thin ang u. Tin, tlai lam hnathawh ban hun ti leh ila, hna kan thawh lai chuan sual kan ngaihtuah hman lo kan tih kha. Tlai lam hnathawh ban hun hi inven uluk a ngai leh zual a ni. Kan let leng a, zing khua a var hian mi tam tak te nun dan chu ka sawi tak ang khan news en te mahni tui zawng hna thawh nghal ang chi te a then chuan zing morning pack an tia, zing zu an tlan a. Chu chu mitin te nun dan a ni aw, khawvelah hian a tam zawk te nun dan a ni zing morning pack kan tih te chhun chawlh a, han pek leh sak ang chi te. Tin, tlai lam hnathawh ban phei hi chu a in mi tan phei chuan zu in ngei ngei tur emaw an ti a ni. Tin, mi tam tak te nun danah chuan tlai lam hnathawh ban hian infiam ngei ngei tur emaw kan ti bawk a ni. Chu mihring nun. Kalphung chu chi hrang hrang a awm a ni. Tin, infiam ngaina lo tan te pawn he tlai lam chawlh hun hi hun khawhral nan, kan thlarau tan ni miah lo hun khawhral nan Facebook han luh char char emaw, YouTube lama han luh char char emaw kha kha awl em em mai a ni. Chuvang chuan he tlai lam hun hi i tui zawng leh i vei zawng i tih hma khan han tawngtai leh phawt ta la. Chuan i duh leh infiam ta la, i duh leh i luh duhna Facebook ah te pawh va lut ta la. Chu chu pawimawh khawp mai, kan inven hmasak zel a ngai, tawngtai hmasak hei hi a pawimawh em em mai a ni. Chuti a nih loh chuan a tawpah chuan tlai lam zu in kha i kal leh mai ang. Genesis bung 15 chang 12 hnih 13 kan en chuan, Tin ni a tlak dawn sur sur lai chuan Abrahama chu a lo muhil ta der mai a, tin ngai teh thim nasa tak thil rap thlak zet hian amah a rawn khuh a. Tin, Pathian chuan Abrahama hnenah, I thlahte chu anmahni ram lovah chuan mikhualin an la awm ang a, an rawng an la bawl sak ang tih chiang takin hre rawh khai. Tin, kum zali an ti an ti ri thei ang, a ti a ni. Kha tlai lam Abrahama'n a inthlah dah zeuh a thil pek a maichama thil hlan kha tlai lam ni tla sur sur dawnah khan a lo veng him zo ta lo a. Chutah chuan Israel te Egypt ramah, Aigupta ramah kum zali chuang sala an awmna chhan kha Abrahama'n a lo inthlah dah vang a ni. Kha tlai ni tlak dawn tep ah khan lo inthlah dah zauh kha pawi em em mai a ni. Chu chu Bible min zirtir dan a ni a, ka han sawi duh chu kan man thiam ka ring. He hna kan han thawk bang tlai lam chawi hma inkar velah hian thlarau lamah hei hna kan han thawh ban tawh chuan ih kan lo chauh tawh chuan Inthlah dah te, thinchhiat te hi awl em em mai a. Hna kan hah lutuk a, kan buai lutuk chuan thinchhiat te hi awl em em mai a ni. Kan duh lo pui pui, kan fa te, kan nupui te kan vin thuai thuai mai a. Hei hi inven, kan thlarau nun inven uluk a ngai lai tak a ni a. Tin, zan mut dawn hi inven uluk a ngai leh zual a ni tih hi han zir chiang leh dawn ila. Mika bung hnih changkhat kan en chuan an khum lai zawla khawlohna suang tuahtute leh thil tha lo ngaihtuah chhuaktute chu an chung a pik e. Zingah khua a varin an tum ang ngei chuan an ti ta reng a, a ti. Kan Pathian thu hi van famkim em ti rawh u. Khum lai zawla khawlohna suang tuahtute chuan thil tha lo ngaihtuah chhuaktute chuan a zingah an thil ngaihtuah tha lo a kha an ti ta thin a, chungo chu an chung a pik e a ti a ni. Zan kan mut dawn hian suang tuahna tha lo, thil tha lo kan ngaihtuah chhuak thin em? He zan mut dawn hi aw, mu thei lo tan phei chuan, mut harsa tan phei chuan phone ni lo lo khawi hi awl teh mai nia. He mut dawnah hian e kan fanu kan fapa te pawh hi kan ven uluk a ngai. Kan fanu kan fapa te hi an mut dawnah hian phone an khawi em? An mut hma hian kan en dik tur a ni. Pawimawh lutuk hei pawimawh lutuk. Keini nu leh pa te pawh thlarau mi inti te pawh zan mut dawn hian kan thlarau nun hi kan vaw chau thin a ni. Thil tha lo tak tak phone ah kan en a, thil tha lo tak tak, thil tul lo tak tak kan ngaithla a. Chu chu kan thlarau nun ven uluk ngaihzual lai chu engmaw a bul leh a tawp aw a lai pawh kha ni vek a ni. A bik takin khum lai zawla kan awm lai hian nupa mimal nun kan fate kan thlarau nun in inven uluk a ngaihzual lai ber a ni. Chuvang chuan mut hma te hian Pathian hnenah thinlung takin lawmthu sawiin Pathian hnenah inhlan thar zel ang u. Awle, a chi hnihna kha kha a chi khatna thupui te chi hrang hrang kan an tarlang a ni. Tunah chuan a chi hnihna, kumin kum sangni leh 25 kan invenna tur chi hnihna en ang aw. Kan hnathawh leh kan sakhuanaah hian kan inveng tha tur a ni. Mitinin hna kan thawk vek a, chumi hma chuan sakhuana chungchang hi han sawi ka duh a. Tihian kan chhiar ange ziaktu ziah hi sakhuana hi hna ropui ber a neih ni se, thil dang zawng zawng chu pawimawh lo zawkah ngaih tur a ni, a ti. Eng pawh thawk ila, eng pawh ti ila, sakhuana hi thil dang zawng zawng aiin kan dah pawimawh hmasa ber tur a ni tih ti hian en chhunzawm leh ila. Kan nun chhungrilah hian eng nge rorel? Kan hna in nge rorel a, kan ngaihzawng te in nge rorel a, eng berin nge kan nun chhungril hi luahkhattu leh roreltu ni? Mi tam zawk chuan kan thinlunga roreltu chu kan hna hi nih ngei ka ring. Kan sum hmuhna te, heng kan hnathawh hlawk tak tak te hian kan nunah hian ro a rel ka ring a. Mahse, kan nun chhungrila sakhuana in a ro a rel loh chuan tumah hi an hlim tak tak lo. Sum leh pai an hmuh hunah, an hlawk hunah an hlim anga mahse rei loah beidawnna hlim lohna tho tho a ni. Chuvang chuan kuminah hlim kan duh chuan sakhuana nun hi kan nunah roreltu i hmang ang u. Hlim i duh em? Lawm i duh em? Sakhuana nunina i chunga ro a rel hun hunah i dai ngai loh hlimna i dawng ve tawng. A van ropui em? Ti hian ziaktu zei kan chhiar teh ang. Sakhuana hi kan hringnun rilru luahtute zinga pakhat mai ni lovin a dang zawng zawng chunga roreltu zawk a ni tih hre reng ang che u. Kan hnathawhnaah hian kan sakhuana hi a lal zawk tur a ni. Sakhuana ina a phal loh hna hi thawh loh a tha ber a ni. Sakhuana hi kan hna zawng zawng chungah hian a lu tur a ni a, roreltu a ni tur a ni. Mi tam tak chuan sakhuana kan kal tak tak te chuan, Pathian thung kan kal tak tak te chuan kan hlawhtling thei nang le an ti thin. A dik mai thei e i ngaihdanah chuan, mahse a dik lo. Eng hna pawh thawk dawn ila Krista i dah lal rawh, i hlawhtling tho tho ang. Tiin ziaktu zei kan chhiar ang e aw. Krista zirtirtute in nih angin khawvel thil um lo tura khap in ni hran lo va, mahse in sakhua chu in chhawm zel tur a ni. Eng hna pawh thawk ula in nun dan tha pangai kalsan lo va, hlawhtling thei lo tura in ngai suang cho a ti. Eng hna pawh thawk ila sakhuana nena kan kal a nih phawt chuan in hlawhtling tho tho ang ti. Ka hlawhtling ve thei lo ang tih in ngai reng reng suh u ti. Kan sakhuana hi kan zahpui tur a ni lo. Ti hian a ziak chhunzawm a, sakhuana rilru in put ngheh tawh chuan in duh duh in thawk thei. Pathianin in awmna tura a ruat dinhmun sang taka in awm lai hmuh chu kan chak alawm a ti. Nula leh tlangval te u, in zirlai in han zo ta a, chutah chuan hlawh tam ringawt kha lo um lo ula, in sakhuana nun kha number one ah lo dah ula. A bul tanna chu te hle mahse Pathian tihzah taka hna in thawh chuan a tawp a, in lian ngei ngei ang. Sakhuana tel lova hna hlawk tak i thawh chuan nungchang reilo tea a ti chhe thuai thin a ni. Mi tam tak chuan an sakhuana aiin an hna number one an dah a, malsawmna an dawng ta tak tak ta, an hnathawh kha hlawk alawm, mahse kha tho khan an nun a ti chhe ta a ni. Chuvang chuan kan Pathian chuan a ram leh a felna zawng hmasa rawh u min ti a ni. Thil dang zawng zawng chu kan Pathianin a ngah lutuk, tangka leh rangka chak zawng zawng neitu, beng zawng zawng neitu hi kan Pathian a ni. Pathian dah pawimawhna nun kan neih tawh chuan a tawi zawng sawi ila kan pian thar tawh chuan tihna nih chu eng hna pawh thawk ila kan hlawhtling tho tho dawn a ni. Sakhuana ina ken tel chu maw hlimna hlimna a ni. Min timuitu a ni reng reng lo. Pathian thua i awm tam pauh leh Pathian thu i kawm tam pauh leh i hlim deuh deuh mai ang. Chu chu sakhuana ina a ken tel a ni. Khawi hmunah nge sakhuana nun hi kan lantir ang? Hei pawimawh tak a ni. Ziaktu zei kan chhiar ang e. In sakhua chu in sikul kalnaah te, hostel-ah leh in thil tihna apiangah kalpui ang che u, a ti. Sakhuana kan tih hi biakin, pulpit leh a chheh vel ringawt, inkhawmpui nikhua ringawtah hman tur a ni reng reng lo. Kan hnathawhna piangah, kan sikul kalna, kan college kalnaah, kan khualzinnaah, kan hnathawhna hmunah sakhuana nun hi chhawm zel tur kan ni. Biakinah thu tha tak tak sawi si, amaherawhchu a pawn lamah. Depde leh em em, ramri inches hnih thum lek pawh thenawm khawveng te nek tang tang kan van tam tak em ta rawh u. Kan sakhuana hi kan hnathawhna ah, kan sikul kalna ah, kan thil tihna apiang ah kan hmang tur a ni. Tunkhat chu kawng ka kal a, side dik lo deuh khan bike pakhat a rawn tlan a, ka insu tep a, i va mawl e kan tih hman chu mawle. Chutah chuan kan ti zo chiah kha thlarau in min khawih nghal a, e khanga tak khan a lawm zaidam tur tih kha rawn thleng ta a mak khawp mai side dik lo deuh in an rawn kal ve bawk nen khan ka in sut deuh khawp a chutah chuan i va mawl e kan ti hman a mahse thlarau chuan e khangah tak khan a nia zaidam tur tih kha min hriat tir ta a. Kan sawi duh chu inhriatthiam ka ring a, kan kawng kalna te hian min an lo kal sual ve a, an bike khalh te, an car khalh te an lo khalh fuh tawk lo a, vin nghal thuai thuai ang chi kha i lo ching ve em? Mawl lutuk mai zawnga tih ang chi kha kan lo ching thin em? Heng te hi kan insiam thatna tur tam tak a awm a ni. Awleng pawh ni se kal leh ila. Kan hnathawh turah kumin kum sangni leh 25 ah hi chuan kan uluk tur a ni. A chhan chu ti hian kan chhiar teh ang, Pathian chuan hnahthel hmawr te chauh pawh hi khawvel pum a siam uluk ang theuhin a uluk a, eng hna pawh thawk la rinawm takin thawk rawh, thil te tham te ah pawh thu dik sawi rawh. Pathian hian hnah hmawr te tak te kan tih pawh hi khawvel pum a siam uluk ang hian a uluk a ni. I awi loh chuan tengtere hnah en rawh. Ni a tlak dawn chuan a parh tawh reng reng lovang, an mu ve thiap mai ni. Zingkhuan vara ni an tlang sang chi en rawh tengtere hnah. Zan khawthim dawna tengtere hnah awm dan leh zingkhua vara tengtere hnah awm dan a nang miah lo ang. Chutiang khawp chuan Pathian hian thil te tham te ah pawh a uluk a ni. Chu chuan enge min zirtir a tum? Eng hna pawh kuminah hian thawk ila, hna hnuai nung ber pawh thawk ila, kan hna kan uluk tur a ni. Hna uluk reng reng chu mahni infak kan ngai lo. E thianpa, ka hna thawktute chu an tha ngang mai, ka awm leh awm lo an pawisa lo khawp mai. Ka awm pawn an thawk tha, ka awm loh pawn an thawk tha. E, ka hnathawktute saw hna i neih phawt chuan chhawr tlak a nia tiin min fak mai a ni. Chuvang chuan kan hnathawhah kuminah chuan kan uluk tur a ni, eng hna pawh thawk ila. Tin, hna kan thawh dawn reng reng hian uluk takin kan thlang tur a ni. He hna hi thawk ila ka nupui ka fate tan a tha ngem. Kan hnathawh tur hi kan chiang tur a ni. Kan chhungkaw tana tha tur a ni em? Ka thlarau nun tana tha ang em? Kan hnathawh hi kan chiang tur a ni. Mi tam tak chuan kan hnathawh hian min ti chiang em tih pawh ngaihtuahna chang hre miah lovin kan duh duh hna kan thawk thin. Hei hi a hlauhawm a ni. Chuvang chuan kumin chu kan hnathawh tur hi kan chiang tur a ni. Hei hi thawk ila kan chhungkaw tana tha ang kan tih chin chauh hi hna kan thawk tur a ni. Chutah chuan hnathawh chungchang ah leh kan thlarau nun tan pawimawh em em mai chu kan lei kan veng tha tel tur a ni. Kan hnathawhna ah hian kan lei kan veng tha tur a ni a. Tin, kan sawi leh duh chu kan hnathawh a zir hian kan thlarau nun hi a pachhia in Kan thlarau nun hi a thang lian thei a ni. In a thawh a zirin in nupa in inthen thei a. In a thawh a zirin in nupa in hlim thei. In a thawh a zirin i thlarau nun a chhe thei a. In a thawh a zirin i thlarau nun chawisan in awm thei. Hnathawh hi sual ka min venghimtu a nih rual rualin kan hnathawh vek hian Sual lama min hruai luttu, chawpona tlang sanga min hruai luttu a ni thei. Chu chu kan fimkhur a ngai. Ziaktu phei chuan, I nupui fanaute i enkawl thei lohna tur hna a nih chuan hna lawk tak pawh ni rawh se, bansan mai rawh. I tan a tha lo zawk a ti. Chutiang chiah chuan nu ber pawn. A fanaute enkawl tur nei reng a, naupang te te fal a nei chung si a, kohhran hna hahthlak lutuk ang chi te a zawm hian a tan a tha lo zawk a ni tih tiin a ziahna phei chuan a ziak a. Kohhran tanpui i duh chuan i fa kha enkawl tha zawk la, kohhran tan hna i thawk ropui zawk a ni tih. I fa kha i enkawl that si loh chuan kohhran hna kha theihtawpin thawk mah la, kohhran timualphotu zawk i ni ti tawp mai a ni. Chuvang chuan nute u, fanau naupang te te enkawl turin neih chuan kohhran tan hna tha thawi duh chuan i fa kha enkawl hmasa zawk rawh. An in fate an puitlin tawh, an puitling tawh hnuah kohhranah chuan theihtawpin rawng i bawl leh dawn a nia. Chu chu kan nun a pawimawh em em mai a ni. Eng pawh ni se kal leh ang. Kan hnathawh nan kan lei kan veng tha tur a ni. Jakob-a bung thum chang ruk chang riat kan chhiar ang e. Tin, lei hi mai a ni. Kan taksa pengte zinga khawlohna hlawm chu lei hi a ni. Chu chuan taksa a pumin a ti bawlhhlawh a, pianpui tawlai lir chu a ti kang a, amah chu hremhmun tih kan a ni. Lei hi tumain an khawi ngam thei lo a ni. Thihna hlauva khat sual awm hle hle thei lo a ni, a ti. Kan lei hi thihna hlauva khat sual awm hle hle thei lo a ni. Lei hi tuman an khawi ngam thei lo a ni, a ti tawp mai a ni. Tirhkohte hun lai pawna an buai ve na em em chu lei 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 kan tawng thei lutuk. News hi kan ni ringawt, chanchin thar puangtu hi kan ni ringawt nitin hian. Lali chuan chanchin tha sawi turin tlangaupui turin min tih laiin chanchin tha lo kan tlangaupui ta ma. Chanchin tha hi kan ngawih bopui tur a ni lo va, chanchin tha lo hi kan ngawih bopui zawk tur a ni. A chiang em? Kan sawi nawn leh nge? Chanchin tha hi kan ngawih bopui tur a ni lo va, a hun takah kan sawi thin tur a ni. Chutiang chiah chuan chanchin tha lo hi kan ngawih bopui ngam tur a ni bawk. Chanchin tha erawh chu a hun takah tumah kan hlau tur a ni lo, kan sawi chat chat tur a ni. Tihian kan en lengah mahni infak, mahni inchawimawi hi kan nun a hlauhawm em em, thlarau lama kan ro thin na a ni. Kan chhiar ange aw, missionary hna inthawhna atanga inhaw hnu pawhin infak vak suh u. Krista chu chawi mawi ula, Calvary Cross chu chawi chang rawh u. Van tha em. Rawngbawltu te kan in enfiah a van ngai em. Kei a sawitu chen hian rawngbawlna hlawhtling tak kan neih hian sawi nuam kan ti thin ti rawh u. Kan thil tha tih tawh te sawi sawi kan ching thin. Mahse, kan Pathian thu chuan a phal lo. Krista chawi mawi ula, Calvary Cross chawi sang rawh u ti. Enge kan chawi san, enge kan chawi mawi? Mahni inchawi mawina lam ngaihtuah lova thlarau chhandamna ngai pawimawh hmasa ber hmasa apiang chu van miten an thawhpui thei. Van mite thawhpui nih i duh chuan mahni inchawi mawi lo la, mahni lam inngaihtuah lo ila, indah khawngaihthlak tlat lo ila, a hreawmah pawh a nuamah pawh kei chu ka hrisel si lova tih mai chi ni lo Pathian rawngbawlnaah hian. A hreawmah pawh, a nuamah pawh rawn kan bawl ang a, van miten min thawhpui zel dawn a ni. Tin, kan thusawite hian kan hriat reng tur chu kan lei hi a pawimawh lutuk kan tih kha thiam min chantirin thiam loh min chantir thei a ni. Kan chhiar ang e aw, miten thulawi lo an sawi apiang chu thu chu rorel nia chuan an sawi fiah la tul ang, i thu chuan thiam a chantir ang che nga, i thu vek chuan thiam loh a chantir bawk dawn che sin. Mathai bung 12 thum rukah kan hmu. Kan thusawi hian thiam min chantirin thiam loh min chantir thei. Tin, kan tawngkam chhuak rah hi keimahni bawkin he len kan seng leh dawn. Thufingte bung 12 chang 14, Miin a tawngkam chhuak rah chu a seng anga ama kut thil tih ngei chu a hnenah hlan a ni ang. Kan tawngkam chhuak rai lawm kan seng leh thin ni. Aw le, a tawp berah chuan a chi thumna kan zir ang. Kumin kum 2025 ah kan ven uluk per tur te zinga mi pawimawh em em chu eng nge? Kan chhungkaw hrisel nei kan veng uluk hle tur a ni. Mi tam tak chuan kan ui, kan ar, kan ram te kan veng uluk a, an hriselna kan ngai pawimawh a, a tha e. Chu ai chuan i nupui, i fate hriselna veng uluk rawh. Ti hian ziaktu chuan lo ziak a, hriselna i ro a ni. Khawvel thil kan neih ah chuan kan rohlu ber a ni bawk. Hriselna hi maw khawvel thil kan neih ah chuan he thi thei hian a neih thil hlu ber chu hriselna hi a ni ti. Chu chu khawvel mifing te reng reng hian an lo chiang em em a, ka sawi fo thin, ka sawi leh dawn. Si Ronaldo-a hi a ngaihsanawm hle niin ka hria hemi chungchangah hian. Keini ringtu inti piangthar tha tak tak te ai hian Khawvela rohlui a lo zir chiang zawk a niang ka ti. Sangni leh 20 kum Europe Cup ah khan a inkhel zo kha Coca-Cola bur hnih an lo chhawp a, a in ngei ngei tur atan polite takin a in ve mai dawn a maw an ti a, mahse a in thei tlat lo, min dah bo sak rawh u, hei chu ka in thei lo, tui thianghlim min pe ro ti a ni. He mi hausa tawn taw si Ronaldo-a hian polite takin a taksa tan a hriselna tur atana tha lo a in duh lo, tui thianghlim a ni a in ni. Tin, kan hnung lawka chanchin ka chhiarnaah phei chuan zan dar 11 hnu chuan tu call mah ka la tawh lo. Ka phone hi enti khawp pawn min rawn call mah se ka la tawh lo. Ka hriselna pawimawh ber a ni a ti tawp mai a ni. Chutiang khawp chuan hriselna hi a lo ngai pawimawh a ni. Kan chhungkua hi kumin kum 2025 ah chuan pawisa kan ven uluk aia pawimawh zawk chu eng maw? Kan hriselna, kan fate thleng hriselna hi kan veng ulukin kan ngai pawimawh tur a ni. I pawisa chu i thukru kawm viauin i veng tha viau pawh a ni thei. Bengah i dah thlap pawh a ni thei. I hriselna i ven uluk loh chuan benga i pawisa i dah that em em kha i hmang zo leh vek tho tho ang. Kan hriselna khawih chhiat tawh chu maw sum leh pai hi a ral chak teh mai nia tin kan thlarau nun pawh a khawih nasa em em mai ni. Kan in leh lo, kan pawisa, kan rangkachak, kan neih rohlu te kan ven uluk aia a let a let a ven uluk ngai chu eng maw? Kan chhungkaw hriselna hi ni. Kan chhiar teh ang aw. Hosakna te, thiamna te, chawimawina te hi hriselna te hlauh khawpin kan lei thin a, hriselna kan tlak cham chuan heng zawng zawng hian hlimna min pe thei lo a ti tak mai a ni. A van dik em tawh u. Hosakna te nei mah ila, thiamna te nei mah ila, chawimawina te dawng mah ila, hriselna kan hlauh leh si chuan Engmah heng hian hlimna min pe tak tak lo. Khum dup nuam takah mu mah la i mut thei tlat lo va, i tal i tal a, hreawm taka i awm ai chuan khum dup pawh mu pha lo mah la i hrisel si chuan chhuat dai mai maiah pawh tui takin i mu zawk ang. Chuvang chuan kan chhungkua inah kan ven uluk ber tur chu kan hriselna hi ni. Kan in leh lo te chu kang mah se kan hrisel tlat chuan engmaw a aia tha zawk building in kan sa leh thei. I hrisel si loh chuan building inah awm mah la, i building kha i chen chhe hman dawn lo. A nawmna kha pawisa tam tak bengah dah mah la i chen hman dawn lo. Chuvang chuan hrisel nei kan nuna pawimawh ber, kan chhungkaw tana kan ven uluk ngai ber Kan chhungkaw ina kan ro hlu a ni khawvel kan dam chhung chuan a bik takin kan thluak hi kan veng uluk tur a ni a, kan thluak tih chhiatna hi ei leh in dik lo hian thluak a tih chhe nasa em em a, ziaktu zei kan chhiar teh ang. Mi tam tak hi an taksa hriselna kawnga mawhphurtu an an ni tih inhre lovin an thluak leh ngaihtuahna ti chhe zawngin ei leh in tha lo leh hrisel lo bawiah an tang. Kan thluak tichhetu chu engmaw ei leh in hrisel lo kan ei vak vakna hi a ni. Chung zingah chuan he meizial vaihlo hi thluak nasa takin a tichhia a, kan pumpui pawh nasa takin a tichhia a. Hei vaihlo chu maw a hlauhawm lutuk a ni, hlauhawm lutuk, hlauhawm lutuk kan chhiar teh ang. Vaihlo tur hian zu tur hnathawh aiin mihring ngaihtuahna leh hriatna thazam a bawh buai nasa zawk chu. Zu tur aiin engmaw hlauhawm vaihlo tur hi hlauhawm lutuk. Second ruk apiangin vaihlo tur hian mihring nunna hlu tak a suat zel a ni. A hlawmzia chu chu ngaihtuah mai rawh u, kan chhunzawm leh teh ang. Ruihna zu no aiin a bawh beh tawh mihring te chu a phuar nasa zawk a, sim pawh a har zawk a ni. Veilo hian mihring taksa leh ngaihtuahna zungzam vel a nghawng nasat zawk avangin zu aiin a ruih leh a zuna uai pawh a na zawk a ni. A dik a ni tawh u, inchiang viau ang ka ring a zu a zu ho khan. Hei rawngbawlin kan chhuak ve a, chutah chuan camping te kan an siam a, kan camper tena harsa an tih ber chu zu aiin meizial hi a ni. Zu te chu ni thum ni li nih chuan an bansan mai a, meizial erawh hi chu e an fight ve nasa a nia. Chuvang chuan i thluak ti chhe tu, i pumpui ti chhe tu, i chuap ti chhe tu kha he vaihlo hi lo bansan hram hram ang che. Kumin kum sangni leh 25 ah inchhungkaw hriselna tur atana i hriselna tur atana i bansan tur chu engmaw Vaihlo tur leh a kaihhnawih kha kuminah i bansan theih tawh chuan e, e, mi van naih ber te zing mi aniang. E, Pu Fak, ka bansan a ni, min lo la ti dawn a ni aw, ka bansan a ka lawm khawp mai hei, ka heh te pawh a sen leh i lo la ti ngei ngei ang. Tumkhat chu kan pu pakhatin meizial hi duh lutuk a ka sawi thin a, a bansan thei lo a, mahse a tawp tawpah chuan patlingin a ka theih loh chu. A ka va han nep em a ti Pathian hnena tawngtai a tanpuina a dil a hneh thei tur khan a tawpah chuan a lo hneh alo. Kum khat dawn kha ka inhmu lo va, kan inhmu leh hlawl mai chu a heh kha lo sen hiam mai a, a sawi hma hmain meizial a nghei tih kha ka hre nghal a. Chutah chuan E Sayapa ni chuan Sayapa min ti thin a, ka meizial ka bansan a nia a ti a. Ka hria lawm, i sawi hman ka hria, eng engtin nge i hriat min tia, i heh kha sen hiam kha ka tia, eeh nuam lutuk a nuam lutuk, ka lo bansan har mah mah a ni a ti, nuam a til tuk a han ngei tak tak chu maw, a chhan chu amah kha a hrisel chak lutuk, thufing ziaktu pawn sual kalsan hi hriselna a ni tih kha aw. A hlawm a lawmawm tuk a ni. Heng sual kalsan hi he meizial veilo bawi i lo tang nih chuan kuminah hian hneh lo tum ngei ang che. Tin, thluak tih chakna tlem te han sawi ka duh a, inbual hi thluak tih chakna tha tak a ni. Ti hian kan chhiar teh ang, dam tha emaw dam tha lo emaw vun kua hmanga taksa in thawk a lak a, thlan chhuak atanga bawlhhlawh inchhek khawl tur a paih chhuah reng theih nan inbual i chin thanah neih ngei ngei zawk tur a ni tih. Damlo te pawn inbual zuaih a tha ni aw. Han inbual zuaih la, inhruhul leh vat la, damlo tan hlei hlei hian a tha ni tih a ni daih mai a ni. Han inbual zuaih maw? Inhruhul leh vat he kan thluak leh kan taksa tan inbual fai hi tha lutuk a ni. Kei hian ka chiang leh zual, hei sermon Buaiin kan buai a, kan ngaihtuahna zawng zawng kawng kan han kal te hi chuti chuan sermon te ti chuanin a hmasa ah dah ila hnungah dah ila hei laiah dah ila tih hi kan ngaihtuah ve nasa a nia. Kan thluk hi kan hmang rem ve lutuk a, a chang chuan kan hah ve a ni. Tun kum thar thuchah kha dik taka sawi chuan ni kuma kap lawt tawh kap lawt tha leh a nia. A chhan chu hei ni hnih ka dam lo ve a, ka taksa chau lutuk kha thu ka sawi thei lo a ni a. Tunah hian kan sawi nawn leh a ni. Kan sawi duh chu ka thluak hi a chau ve, ka taksa mai piah lamah hian. Chutianga ngaihtuahna fim ka put theih loh chan chuan ka inbual vat a tui vawtin ka harh nghal sawt mai a ni. Lo ti ve chin rawh, thluak tih chak nan a tha em em mai a ni. Rilru hah thaw i pik i neih chuan lo inbual la, thli fim lo hip la, i muhil tui mai ang. Tui takin i muhil mai ang. Tin, hna tangkai thawh hi thluak tih chakna atan a tha em em a ni. Ngaihtuahna zungzam zawng zawng te hi hna tangkai kan thawh a, mi tangkai kan nih hian kan thluak a chak a, kan hlim a ni. Mi tangkai kan nih lova hna tangkai kan thawh loh hian hlu lo riauin ka inngai a, mi chuang liamah kan inngai a, kan thluak tan a tha lova, kan ngaihtuahna pawh a fim thei lova. A tawpah chuan mi chuang tlai mai maiah kan inngai a, kan nun hi a bawrhsawm tial tial thin. Hna tangkai lo thawk vat rawh, kumin chu hna tangkai kan thawk ang i aw, ka chhungkua, ka nupui fanau te tan hna tangkai kan thawk nge tih lah, hna tangkai thawh hi engmaw hriselna a ni, hlimna a ni. Tin, a hun taka mut, zan mut hma thi, thluak tih chakna, taksa tan hriselna a ni. Kan chhungkua kumin kum 2025 ah hriselna insiam that kan duh chuan mut hmat i zir ang u. Mut hmat hi chhungkaw damdawi tha ber hriselna a ni. Tin, kea kal tam hi chhungkaw hriselna atana tha ber te zinga mi a ni. Tin, pum lam hi kan ven uluk a ngai a, kan pum tichhetu chu zu leh sa chauh hi a ni lo va, tunlaiah kan naupang te kan ven ulukna tur chu spicy kan tih noodle, mami a thak chi a hang chi kan tih, tin coca cola kan tih hei juice ih soda tam em em a juice zawng zawng ka va hmer lo a nia. Juice ah pawh hian taksa tana tha tam tak a awm, amah erawh chu tuna kan inphak ho hi chu taksa tana tha lo hlir zawk hi a ni, kan hmuh tam zawk hi chu. Heng hi kal ti chhe tu a ni a, rei lo te ah heng hi an in an in anih chuan kum naupang ten kal a chhe mai ang. A khat tawka kan han in zauh te, a khat tawka chhungkua birthday kan ti hetiang kan han tih khawm zauh ang chi chu le mihring kan nia. Inkhap vek seng a ni lo. Kan tih zauh chan te chu tam tak a awm ang. Amah erawh chu a ngawl vai a hlawh awm a, hei hi kan fate kan veng uluk hle tur a ni. Kan veng uluk hle tur a ni. Tin, insumna hi kan hring nunah pawimawh em em mai nia. Kan thlarau nun tichhetu pawh insum theih lohna tho tho hi a ni. Hetah hian kan hrisel lohna tam tak chu frank deuh deuhin kan sawi teh ang. Nupa inpawl lutuk hei entir nan nupa tho kan ni lawm tih a uchuak tak tak a nupa inpawl na hi hriselna a khawih che em em mai a ni. Chuvang chuan keini nupa kan ni tawh tih a uchuak tak tak a inpawl aw hei hi kan hriselna khawih pawitu a ni. Tin, insumna hi engtin nge kan fate kan zirtir ang kan tih chuan then bawma kan then lai atangin naupang te nau sen an nih lai atang hian nu te hian insum theihna hi an zirtir tur a ni. Mahni inthunun turin, insum thei turin an zirtir tur a ni tih. Chutiang kawp chuan insumna hi a pawimawh zia hi ziaktu chuan a lo ziak a. Tin, kan chhungkua hriselna vawng nung leh tur chuan eng nge pawimawh kan tih chuan nu ten a hmasa berin in tan lak a ngai. Chaw ei dawhkanah hian kan taksa tan tha lo tur hi in chhawp tam tur a ni lo. Ei siam dan in thiam a ngai tihna a ni chu. A tui bawk, kan taksa tan hrisel bawk si hian ei siam thiam a pawimawh. Kuminah chuan kan dawhkan hi kan taksa tan hriselna tur chi hi i ei tam ang u aw tiin bul i tan thar theuh ang u. Chhungkaw tinte kan chaw ei dawhkan hi a man tam emaw tam lo emaw kan lei changkang emaw changkang lo emaw kan taksa tana tha lo tur hi i ei lo ngam ang u. Chu chu kan insiam thatna tur a ni. Kan insiam thatna kum lo ni bawk rawh se. A tawp berah chuan Tihian kan share teh ang, nu phei chu a hlim theiin a lawm thiam hle tur a ni. Nu hlim, nu hlim thei tak chu a chhungte tan hriselna a ni a, chu chu ama hriselna pawhin a that phah dawn a ni. Kristian te tan malsawmna tam tak zinga pakhat a ni bawk, a ti. Chhungkaw ti hriseltu chu engmaw? Chhungkaw nu ber hlimna hi a ni. Nu ber a hlim chuan Pa a hlim a, fate an hlim. Nu ber a hlim chuan chhungkua a nuam. Fate tan pawh hriselna, ama tan pawh hriselna a ni. Hlim hi damdawi tha ber a ni. Kan hlim loh chuan kan hrisel thei lo. Chuvang chuan nu a hlim loh chuan chhungkua kan hlim tawh lo. Nu te hian chhungkaw hriselna ah hian ban pawimawh tak in ni. Chhungkaw hriselna chungchangah hian nu te hi ban pawimawh tak in ni, hmahruaitu tur in ni tih i intheihnghilh thiang lo a ni. Chu chu tun tuma kan sawi theih tawk ni se, a thu kan sawi zawng zawng te Lalpan kan zah atan mal min sawm rawh se. Amen.